Sheng na ni putea chu chong masa in nil vak lo hian Mr. Lu chu arin ai a hmu no pan thu chu asoya Mr. Lu pon sheng na ni putea ani ti asha ta ka chuan arin aya a hmu no pan ve thau thu chu asoi ve bok an pani chuan an omda na changpon an in mil vak lo ti chu asha the sheng na ni putea in biak chu du tok riang ti ya ei mai tum chu Mr. Lu chuan lo dangin abo le chopstick chu lak sakin sheng na ni ta bi ka ni thu soin adang chu ape a pakhat la in alo ei lo lutuk a thin rim na thup sham shama e tumla yin Mr. Lu an lo en reng wang chuan a ei tur chu ei ve turin a shela Mr. Lu ero in sheng na ni alo nga ri tur thu chu alo soi le chutyang din hmuna lo ei bik chu dik thein a shele lo bok nen ani po chuan sheng na ni chu a nga ve tur thu a soi ve le tarimota an nga dun reng lai chuan sheng na ni chu man mo zetarun tlanin apute ya khoipa chuan in thiar amamo thu soin ba chum lama chuan atlan lut le a chumi ringot po chu lawin ti thein Mr. Lu a yin angai poimo wanga shilbi ka in soin a tho sana Mr. Lu po in balzam sham sham tumin apute ya ani wang chauti in a in sum sham sham chuta chaukalama sheng na ni thil siama chawla yin kongka an lo kik chuan awa hon saka an tui in tur cha an lo deliver hi alo ni card pe ka ngai wang chuan sheng nan da na shelawin azong boy hle a Mr. Lu lo kalin confuse zatin sheng na nin banga atar chu pe in tui chu ala luta sheng na ni sha chang jok anga alan wang chuan pakhat la in alo e lo le lutuk to a holama chuan jaudi be ngalin thil thleng chu a shil mol mola lom lo zatin sheng na ni laka Mr. Lu an thu a in ti nei zia le Mr. Lu a om chuan sheng nan chuan angai sak ve manglo thu te chu a phun pui mol mola Mr. Lu an a ker zia te soin sheng nan chu a ti kholo vek dona a sha thu te chu a soi cham chi boka Mr. Lu an ati dana alom lol lo ti in athil e chak na thlenga an bo pha vek thu te chu soin phun na saviang ma se jaudi chuan na tho tur nei thu soin ada san da ya amu ta fu lo sa nen amut fu lo chu ati zwal hle sheng na ni ne Mr. Lu in tur pe ka tum chuan alo mut thluk wangin thoma dim hle a amu hil chiangem en le te te in amu hil ti a chian nu chuan thla chu alak saka akuta ahmaya hlawangin da thlak sakin an pahnia selfie atum lai tak chuan Mr. Lu aron chet wangin ai nem khalna chu pial palin Mr. Lu chu abo ngala anin kis pal tabok lai hu in an tho wata Mr. Lu po chuan alo muthluk wanga thu pha choin atlai to thu soya ho tum rualin shengnan po in puan sin tir atum na lama ache swal wangti in alo en soifia ve vat bok Mr. Lu ho tur po chu alai deuh hu wang chuan shengnanin akot alak lo thu chu asoya ding chotin akor chung chu ala a shengnanen chuan naktuk lama in hmule tura anin thanu chuan achwa san ta chau Mr. Lu achwa ve le shengnan chuan an thalak chu enin a hlim ve lutuk Mr. Lu po in a room lama shengnan ni nenan omdan chungai toiletin shengnan laka chuan engril ru emutak chu apu ve nge yin a in she zui bok Mr. Lu thoveng zeta a room aluta shengnan ai tur siam so ken lu chuan meche pakhatin alo ngak renga Mr. Lu an a hmu chuan bevatin na anga lawem ni ti in chulai hmuna arun kal chan chu azota limani chuan na wangzo ka alo kal tho soin a phone call le text a reply ngai lo thu te chu asoya chu mai ba ka chulai hmuna chuan a cham rei mama to ti soin an hmun pui lama an ma mo to thu te chu a shil bok chutianga Mr. Lu wan anna angai thale enghel nei lo mel zeta omdana te chuan engi mo bo rak dang hi pa nei ti chu a she thiam ngal wata Mr. Lu ero in engkim a that thu chu alo soi ve thung liman chuan thil thlenga om ngei ti a she thiama engpo chu ni se a chol man chu du to ka anna lama le le tur ti in ama ngak tu tam taka nei thu le hun holam taka khora lo tur chuan shilin a chwa san ngal Mr. Lu po a ril ru boy hle in shengnan chu angai to a chulai hmun kal san a she chan ber chu ani bok
Sheng nan ko la lak rual chuan zan lama enge ei chak ti zotin a thovengin a hlim le sar to a traffic azam le dona kalma tur te chuan a ron cha lang lang bok Mr. Lu chuan dinner a leisak tur thu chu a soya Sheng nan chuan makti setin a zot non le dora anai tur thu a soi le chuan Sheng nan chu phur ta le in Mr. Lu chuan in date puya a soma chuan angai mi a anin hmuna hmun tu le dar za zotin lim zeta anin biak na ati top la yin Mr. Lu ero in she omati mel le thunga restaurant lo langin Sheng nan chuan lim le phur in Mr. Lu chu a bemul mola Mr. Lu ero in a rul tok lek lekin a lo changa Sheng nan a hlim viau la yin Mr. Lu wan soi tur nei thu a soi chuan a do thu ain puang to ngei do na nga yin a hlim ru le a ma se Mr. Lu chuan a ina a erong bol e sak tur a kal thei to lo thu chu a soya a hlim ve na te chu thok le khata an bo ngal vek a chan chu a zot wata Mr. Lu chuan an hun lo man dun to te kha in ti hlim na mai mai ya angai thu le tuna chuan na boy pui angai to wangin khatyanga tan hun anei to lo thu soyin restaurant lama a nangai a thole theinan a biak sak le tur thu chu a soi zuya Sheng na ne ro aril ron na hle a Mr. Lu ma a atilang she bok nen na thok chu kawin until siam soi sel ang chuan langin aril runat na chu au chwa puya a chap hial bok Mr. Lu wan nem tum ve ma se Sheng nan chuan a sha thiam thu soin ani chu a phu lo thu le a ei siam te chu atan an tlom ma thu le ani tan chuan eng tham ma ani lo thu soin a kal san zui ta nga la Sheng nan chu in lama ho in aril runa chu mutpo amu hil theilo a thil ti engma nuam theilowin amu tin fu lai reng reng anei lo ani bera a bazar na apo bazar nu ho chuan ami zia an she to bok nen amut fu lo chu an laka atwan mayang ti hlawin a chome le tur te chu an tlom pha hiala an laka chang chuan kalson vat se an du berani in lama Sheng nan chuan Mr. Lu wan a thil lei sak le ama a sha reng theina thil ho chu khung khomin bolhlo paina a chuan a pai chuak veka Mr. Lu chu the hil maka bul chan chat le chu atum tabok ma se ina a omle mek chuan TV a film en te mai mai chuan Mr. Lu an sha chwa tir zel wangin atum ve na te chu omze omlo mai an ni le ta thaw zan khat Sheng nan holam chu a in pan chhona step thim lutuk wang chuan tu swalin a ke atin a hiala apute ale chawdi chuan kanin Mr. Lu nin anin karte chu an soi hawa an lo thin rim pui ve khop mai a che tha thei miau lo wangin na tho turan nei bok nen Mr. Wanga dor lama chuan an shwai ta ringota jawdi in akal son san no chuan Mr. Wang chuan ron bia in ama mudu anom thu chu asoya chumi nu loka Mr. Wanga hnunga dinga mu chuan makati ve hle ano panlaya changa asha toni in chengji kyan nen chuan anin kom ngein anin ngai na hle chin bok Mr. Lu po jawa le to in ma se Sheng na ni ero a the ngil thei bik law ama sha reng na tur thil a hun te chu a en le ring a china chuta secretary mengnen anti tina a chuan Sheng na ni tluk swal thu le a ke ati na thu te chu a soi chuak pala Mr. Lu chuan ngai to hle in engtin nge a sha ta lo zot ngal secretary meng chuan a chian nu jawdi nen bara anin ton nuwa anin mu fau chin thu le anin biak na achanga a sha thu te chu a soi ve maya Mr. Lu chuan ngai to hle in a room chu a chwa san ngal flight ticket book a tum la in khochya tur thu shil lok na awangin flight chuak tur engma alo om lawa Sheng na ngai to book nen taxi chuan Sheng na ni te om na lam chu apana darkar som lai tla na ngai bok nen ma se Sheng na ngai to em wang chuan poya tilaw taxi la chu private anga man the ni bok si lawa mi chi sang a chuan pui no ka a chau pha viau bok Sheng na ni po anje kya nen bazarin je kyan chuan in thleng a thla ho a je kyan nan a ho san rol chuan Mr. Lu churon langin mi padang nen a mudun chu lom lawin engi anti a zot ngal eng insom na nge an nei a zo chuan Sheng na ne ro lo in du ve tlat to in a buan na tur ani lo thu le anin kar te to pa in biak chhun zom du lo tu ani thu te chu alo soya
an kong ve an zo a tha thu soya kalsan maya tum chu Mr. Lu chuan a van ding chot akia na ti asha thule chumi wangin zan khwa a omna pana arun kal thu soin in bia ka rot po chuan shengnan chuan alo du lawa an pani chuan ti turen nei dun to lo thu chu a soi ve tlat Mr. Lu po thinrin ve ta dewin chulai mun arun pan wang chan a in sha thiam bik lo thu le min mu du lo ani chuan in tin lo mai ta che a ti chuan shengnan chuan ngei omlam kai lekin a in tin at wanga ngai dam dilin a thlen non to lo tur thu chu a soi zu ya engkim chu a thiam lo vek ani thu soya a aw khum hek lai chuan Mr. Lu chuan lo fop thutin shengnan po a chhong bok nen chet mai ngai na a shelo a nu chuan har chhuak vatin anem son ta vata Mr. Lu po lai de hu in shengnan ngai dam dilin akal san ta ngala shengnan ro in akis nuwa atlan cha san le dai wanga lom lo zetin a in lam chu apana Shengnani po manager shenan a ina hialrun mu in a nangai som le turin arun soma shengnan ero in amma anga ban le mai tur chuan tho atum to lo thu chu alo soi ve mak ma se manager shen chuan a hlosan le manga thlemin an hotela kuk mei chia om chu ni turani wangin adin mun chu a special zia te chu asoya a thlem le ta ka chuan shengnan po na alo ma mo ve thau bok nen arem ti ve le tange hotel akal le ni ma saber chuan order nei ngalin room number 1123 achanga ni wangin shengnan chuan Mr. Lu chu ala om nge ya angai wang chuan a hlim hle a eitur siamin ama ngei chuan peturin akala ma se arin lo dewin midang zokin room chu an lo lwa wang chuan ril runwal takin a let le a hotel chauka a thlen chuan a thopui ten an lo ti fai so chumak ti setin a chana zota Changpe chuan an hotel en kol tu thar aron kal tur thu chu alo shil shengnan po chu che ve ngal turina shila shengnan po chuan a na chu a chan ve ngal sok chu ti la chuan manager shen lokalin an hotel chuan en kol tu thar anei thu chu aron soya chu mi ral chuan chengji kyan chu aron langzui bok nen shengnan chuan makati hle an hotel chief general manager ni thu chu a soi phei chuan shengnan chuan makalo ti to lutuk afala anin mu nu chuan chulaya alo tho dan te in so tin sengnan chuan an na thona ani angin anin nel hle ti an thupangai thu te chu asoya ji kyan chuan shengnanin mamona anei chuan abula asoi thei reng thu lo soin shengnan tan chuan a in huam viau bok shengnan po chuan in thlashung takin Mr. Lu chan chin chu azota ama khana nilom ni he hotel hi en kol don ati chuan ji kyan chuan Mr. Lu chu boina sutkian saktu chawani thu soin helaya an har satna po a chinfel to wangin umreng chan tur anei to lo thu chu asoya shengnan ero in alung ngai na chu thup shamin jekan ma a chuan nuin a na thataka thok tura cha in akal san zuya zanlama jawdi nen riak dunin a thil ton velte chu a shela jawdi chuan Mr. Lu chu adu emni ti in azota shengnan po chuan adu ani ti chu a zep to bik law jawdi po chuan shu hai a chwa san ma nge ya Mr. Lu ne na in puang nge tura ti in Mr. Lu po a umdana shengnani laka alwang liam ve nge ya ashat wang chuan shengnan chu in puang tura ti in a e tur tui ti ken saka a ril ru ne sak tur chuan a shela shengnan po chuan tharia wa sha in ti ngei chu atum ve bok atu ka chuan Mr. Lu e tur chu uluk taka siamin Jawdi in secretary meng ne na changa Mr. Lu in omna asha chu shengnan shilin shengnan po in chulam chu apan ve ngal ma se Mr. Lu in athlen nuwa jawdi chuan lo bele in Mr. Lu chu achwa to thole airport lampan turin alo shil le a shengnani po in man mo takin taxi la in airport lam chu apan ve ngala ma se airport apan lai chuan jawdi chuan lo bele in a flight anan man lo wangin chaina kalantum le thu chu aron soi le man mo taka taxi changa chukin train station lam chu apan le a vandoi thlak takin train chu alo kal man chia chuta mi pakhat man mo taka lo tlanin arun sudwangin a eitur ken chu a thlawa
a bo ngal vek bok beidong zeta a char lai chuan a hma a Mr. Lu chu lo ding in shengna nin a hmu chuan makati in a hlim le hle a tilan mai ngai na po chu a shelo Mr. Lu chuan a flight anan lo nuwa a train po anang lo le a van duaina kal tluan thu chu a soya shengna ni ro a lo hlim ru hle chuta shengna nin atana asup in tur ken sak bo vek chu enin adang asiam sak le theyangim a zota shengnan chuan changlim lo ma se a mela a rem ti ti chu a mu thei vek bok an pe atangin secretary meng chuan lo thlir rengin Mr. Lu atlai chan chu awan doi wang ni loin ama du thu nge atlai ani ti chu alo she chiang viau bok Mr. Lu a ina a ho chuan Miss Lee lo omin alo kau wata Mr. Lu chuan enge shu ha ya alo ti ve a zo chuan Miss Lee chuan ani po engi alo ti a zot ve ngal na an chuan lam ve ve nan a chan dik takero an soi lo ve ve ti anin she ton thung Miss Lee chuan a ei tur lo siam sak chu ei tur ati in Mr. Lu wan e tum lai tak chuan shengnan chu lo lutin a kek ei tur pek tuma hlim seta a om lai chuan Mr. Lu le me chedang lo om do na hmu chuan a ding chuta Miss Lee in Mr. Lu ata na a siam sak ei tur a hmu chuan a ril ru chu an na ro hle Mr. Lu chuan in hmel shat tirna nei ngal vatin shengna nin be sei nei zeta a en lai chuan an hotel chef pakhat ang chein a soya chu alom pui che lo Miss Lee po chu ana tho pui ani thu chu a soya shengna nin ke ka pek tur a hmu chuan Miss Lee chuan an hotelin an siam sak anga lo dun sak vatin alo lak saka asiaman poisa te chu pe in shengna ni ro in abe sei lo hlir ani wangin donsun maidan po chu athiam che lo chuta in thunun sham shamin Mr. Lu chu an pu ber anga bia in thataka in thana thu soin a chwa sana Mr. Lu wan swe tumlai chuan Miss D in lo kau dingin na soidun turan nei thu chu alo soya Mr. Lu pon a zoi ta bik lawa in lama ero shengna ni chu secretary meng jaudi le apute tebula chuan athil ton wanga ril runa takin a in puang mulmula jaudi chuan hnem ve ma se shengnan chuan an lo omda na khan engi mutakan nom chu a ring nget maka secretary meng chuan Miss Lee le Mr. Lu chu kum som chuang lo thokdun to an ni a ma se Mr. Lu an chu tiang zonga a en ngai lo thu chu soin alo hnem ve bok ma se an soi zel ta ka chuan Mr. Lu anu chairwoman me chengai nat berani thu chu an sha a shengnan chuan poyati le peklutuk alo piang ma ve lo le an lo in tong ma lo te chu lung oi lo tak a soi chuakin a chapur to a apute yan athlani hlo lai poisa an pek thau thu a soi chuan poisa chu adu berani lo thu soin a thai dar ngal vek zana Mr. Lu wan shengnan kol po chuan shengnan chuan shereng ma se chhun lama athil mu wang khan phone call po chu la du lovin a thin rim hle a Mr. Lu wan me chedang ei siama ei chu atwar thei lo ni ber atu ka na an kalpo in Miss Lee le Mr. Lu te chuan in me sha tirna an lo neya shengna ne ro in hlim lui harati hle Miss Lee wangor ngor po ni lovin Mr. Lu wan a shelo om makle angai ven chadu mya lo te chuan a ril ru chu an tin na bera Miss Lee in an special menu an ei tura chop sak tura ati chuan manager shen chuan shengna ni chu an chef zinga an chuan berani thu alo soivat Mr. Lu point a Asia mangai nat big zia le an hotel a omlai po a shengna ni Asiam chawa ei du chin thu te chu in chuang takin alo soya ma se Miss Lee ero chu alom mel chia lo Miss Lee le Mr. Lu ten shengna ni Asia man ei lai chuan adan ngai te bokin Mr. Lu chuan tuiti le pekle in Miss Lee ero in Mr. Lu wan shengna ni Asiam a ei lai ya a hlim mela mu chuan alom ve chia lo ama a Asiam ei tirin chuti anga tuiti ve lo wanga ni pakhat chuta shengnan chu kau tirin a Asiam chu soisel sakin mun shang restaurant lar tak taka an Asiam ei to te soin a copy ni thu le a taste po ain an vek thu te chu a soya soisel theina lai zong soisel sakin shengnan chuan lom vak lovin Mr. Lu chu a en ngar ngara Mr. Lu po in Miss Lee thil ti dan chu chul atilem lo ti a mela chuan a lang vek bok